lê hi với nạ pennet lung lein Christmas thu cha soi tu ra milan som hi kalom me maya ama sain lom thu kan soi tu a Christmas ni ro pui tak mai khovel Chhandamtu ni tu ra van ro pui na tekal sana lali su Krista he khovela alo pian na cham Christmas thu cha ro pui tak mai kan soi tur hi uluk taka milongai thak sak ka du a ti chuan he hun ni ro pui tak mai hi pathian zara damte in kanan thenga min thlen tir tu pathian fakle choi moi tur hin voila hian kan in bo sei te po ka du hle ani ole pathian thu thiang nim kan chiar ngal mayanga voina kan pathian thu an soi tur hi Chhandamtu piang ta lal Krista chu ti hi kan thu ai soi tur ai don ani pathian thu thiang nim kan lo chiar nga lange Isaiah bung sari chang som le pali zol Isaiah bung sari chang som le pali kan chiaranga chuan mun pakata pathian thu kan chiar le don ania chu wangin lalpa nge chuan chin chiana peng cheu ngai tu nu la thiang lim pakhata rayanga fapa arhinga nga amhinga Emmanuela an sa ang ti in kan hu ani pathian thu mun khata kan chiar le anga chanchin tra lukaziak bung ni chang som le pakhat hi kan chiar le ange voina hian in tan davida khuwa Chhandamtu piang ta lal Krista chu pathian in athu thiang nim kan chiar kan soi tur ta na malamin som sakro se voina hian Chhandamtu lali su Krista lo piang ta lam hoin pathian thu kan soi don ania poimo hle ani Christmas ti in bul kan chanaga Christmas ti hi soidan tur kong krang sanga omin ka hria a soidan tur po tam tak omin ka hria a ma se kan soi vek seng don lo fani Christmas ti hi a om zia chu Krista ruai ti na ni a tin Krista awanga puipun na ti te poin soi ani a chu tiang lo de te po chon soidan a omani ome tin Christian alo ni chan tira hian kan mi masate Christmas hi man ani mai lova amai ro chu lali su Krista tholen ero hi chu ring tu kalma sa te hi chuanin uluk takinan manga an sera chu tiang chun an ngai pui mo man ursun em thin ani Christmas tak ero hi chu tiang chuan an mangchi ri lo ni om tak inalanga ti chuan khovel puma edi zathum som thum paruka rom khopuya hian man chan nia soi ania rom emperor Constantine Christian aloni khan Christmas hi manani edi zathum som thum paruka ti in alo langa tin soi tu thren khat chuanin edi zathum som thum le pania te poni ti te pon anom boka chung te chu ni a ti chuan Mizorama hian in kumsa kha zakua pakhata mantran alo ni a ti chuan saka zakua pathum te sanga zakua panga te man alo ni a tiang chuan sanga zakua panga te phei chuan an man lai hian thang khleng an kama ti chuan chu thang khleng an kama sawa an no te chu an tho khoma ti chuan ruai thenan an manga tin voksum nga an tala chu tiang chuan ruai te tlai an thea heti hun lai vela an man dan hi tun lai kan man dan en hian ai nang chia lo dewa chu ti hun lai chuan chuna an in fiama ti chuan tlai a ruai an thea zana zai khom ti te po om ve lem lo ani ome ti chuan Christian te hianin kut sang kan neya heng kut sang kan nei te hi kan ngai luwa kan ngai ro pui em thin ani
ไม่รอจะจุงกูสังใบบุลกันหมูที่กันมังเวกลวะฉันขัดจวนกันมังเวียวแต่พวกอันนี้ไม่เทกันมันหลังสารแต่สิงาจวนคริสต์มาสกันตีเตกูดฟรายเดย์กันตีเตเพนติโคสกูดกันอันตีเตงเตฮีกันมังอวดเวียวอันนี้จุงปฐุมกันอันตาชัวแต่สิงาปวดจวนกันไงหลุดเลยกันไงรูปุยบีคริสต์มาสสิอันนี้ตีฮีกันสวยดูGood Friday กันอันตีเดจูกันเข่งรอยกันมังอันนี้มายา Pentecost Day เดโปกันเข่งรอยกันมังอันนี้มายา Advance กันมังไงโลเร่งอันนี้คริสต์มาสโรฮิจูกันนักเล่มา Advance กันนั้นมังDecember นี่สมนี่เลยปังเด็กกันนั้นมังที่ชวนกันมันหุ่นเอโรฮิจูไอ้นังเจ้าละวะมุนเช่นกระดาจนJanuaryนี่รุกาเตJanuaryนี่สมนี่ปัสริยะแต่มังโตกันอมานี่เอ็งพอนี่เสลังกันลัวเราปุยมายาที่ชวนกุมตีระเตโปคริสต์มาสตานาตีอินเวงเช่นกันเตชวนอินบัดเจ็ตเตโปกันนันเสียมาเดี๋ยวชวนเช่นกันชวนกุมหลายหัวละเตกันนันเสียมบกคริสต์มาสกันมันนัตัวเห็นเทปโตปินกันอินบวชใส่ชีนั่นนี่ก่อนกันเจียกดเขรจุดเตียงจนเจียน่ะออกมาเบียกินกันเจียอินกันเจียที่ชวนทมนุธาร์ตกันนั้นเลยนัสตะกินรามาอินบวชใส่กูรันอินบวชใส่มิมัลกันอินบวชใส่ช่วงกว่านัสตะกินคริสต์มาสโลกเห็นนัตัวตานะเฮียนกันอินบวชใส่ชีนะอัลลูมันนี่ทินกัลตาเตงไงอโลนะจัวละคริสต์มาสกันมันหุนาเทียนที่ชวนนุเตียงมัวเลียมนูไงนั้นจะเปตีอินละเสียมตูปอินอโลพวกชัวเขียละคริสต์มาสมาจุนกันไงโถนาอินคริสต์มาสอโลเคนเจียเฮียนกัลตาที่กันไงมังนุกอุลเจ้าคริสต์มาสมังตกแต่พวกกันนมบกชีนอันนี้จุงแต่จูนี่จุดที่รัวจนคริสต์มาสลัวป่วยหมอรัวลินกันนั้นสวยตากังคาน Good Friday จะป่วยหมอเวทเอามายา Pentecost กูกันนั้นตีจะป่วยหมอเวทเอามายาคริสต์มาสชูบาวรัลแต่ทรงฉันดำตัวละลีสัวคริสตาอาลูเปียนนัจำพาอันนี้ฟังอินลุลุตุกะอารูปุยรีนี่มาสิละลูเปียงรงตาสระ Good Friday หิมังลูตาอีละอัลโลกน่าตั้มลูเวียวอันนี้ที่ชวนลูเปียงลูเซเลียนะบาวรัลแต่ทรงฉันดำตัวที่ไตตากลูง่ายตาที่ชวนครอสทินจุดยังชวนเบสเซนันนุงมุโตลูตัวข้าเบสเซนันนุงมุตูรินคริสตาจนครอสขานมิโลทิ้งชัวกเลตากันนันนามิโลโทสักเลตาที่ชวนทุยทียาผู้มิโลอมาทูเลตาที่ชวนข้าเราเทียงโลแทงตัวจงลงหักรูตีอินวานาช่วยชวินาโลอมเลตาอันนี้ตาชวนข้าเราเทียงนิมจงโลแทงตาเป็นติโกสนี่ยชวนจุมินียชวนกูรันอาโลทิ้งบุกันนี่ติขานี่จุดที่เรานี่สิชวนคริสต์มาสทุกิน Good Friday อย่าไปหมดทัด Good Friday ทุกินเป็นติโกสกูดข้าเราไปหมดทัดไม่ข้าเราเทียงนิมเราเทียนนี้เลยกูรันดินนี้อันนี้ฟังอินข้างกูดกันนั่นเลยแต่ข้าไปหมดมันนี่เอ็งพอนี้เสลังอินวันนี้เห็นคริสต์มาสสิกันไงด่านที่เราปุยอัลลุมานะจังตัวอินตูนุ่มแข็งเห็นลุตะกินเราปุยตะกินกันละมังโชเซลดอนนี่แต่พออินอลังอินกันเฮียที่ชวนคริสต์มาสในตู้ติเตคริสต์มาสอมเสียแต่ที่ขานกันนั้นพวงชวกตาไงตาอีละพอยโมเบอร์ไม่จูเอเดนฮวนโบเชียนั่นเราเทงวางหินเดนฮวนมีสิ่งแต่โบเชียนั่นเราเทงวางหินคริสต์มาสยามเราเทลฟันิตีฮีกันเขียนมาสักอพอยโมอินกันเฮียอันนี้เดน่ามีสิ่งที่บทเชียร์น่าฟังหินปัทยันเล่มีสิ่งอินการอาลูขลุ่โซตาเวกมายาจูปัทยันเล่มีสิ่งอินการขลุ่โซตาเวกจูอินเรมนัสยามเล่ตูรินนัทโฮอ่างไอตาเบย์อาลูไงตาอินเรมนาลอมเล่เทนตูรตานาชวน
trom nan nun nei alo ngai le ta ti chuan pian alo ngai a thi alo ngai a tin tharau thiangim don angai ko ran alo din angai ta ani chu eden huana mishing te bo chian awanga at ngong hi an em mai ni pathian la ka tang du taka siam mishing te mi sang kan lo ni a pathian la ka tang mi sang kan lo ni na ta chu pathian mangai na chu min zon chua alo ngai ta chu tiang ni tu chuan pathianin azol nei ta mang poin khovel Chhandamtu ni tura alo pian tu chung chang thu milo au chu sakta aro pui mani ti chuan kan an chiar ta kan khan Isaiah bung sari chang som le palia chuan pathian ngai chuan chin chia na pe ang cheu nula thiang lim pakhat arayanga fapa arhinganga ampinga chuan Emmanuel ansa ang ti in zolei Isaiah mangina lo soi chuak ta ani nula thiang lim pakhat arayang fapa arhingang ampinga Emmanuel asa ang ti in alo soi khani ya nula thiang lim pakhat ati wangin chu nula chu tunge ni khoyami nge ti kha soi ngal mai lo chu tiang za chuan Isaiah bung kwa chang khat le chang sari kan chiar chuan thapha ngom to itan chuan ngui na re ngom to lo alo tiani chu ta chuan kan chiar thak zel chuan kan ta nau pangalo piang fa pa pe kin kan nom ta ro rel na chu ko kia chuanga amminga chuan maka remrua tu a pathian chaka chatuan pa rem nalal antidon si a atiani chu arama zau zelanga arama chuan rem nain to pintai anei lovang atia zakoel davidalal thu thlenga thuanga dik tak le fel takin ro relina ron nem ngetang atiani chu avan thate lulem kan ta nau pangalo piang fa pa pekin kan nom ta ti in Isaiah hian alo soi loka nima sula Isaiah heti an soi loka wang hian kan ta nau panglo piang tu lau sen lo piang tu lali su Krista chu piang ngal mai ani lo ma se om sia zok chu pathianin kan ta nau pangalo piang fa pa pekin kan nom ta ti azol nei Isaiah ne na soi tu ra ti lai khan Isaiah ril ruwa chuan Isua Krista kha piang ani nau sen kha piang tatani Isaiah ruwa chona takin piang lo ma se ti hian om zia kan sweng o thil kan an siama chu thil kan an siam chu kan siam ma havin kan ril ru in angai to a ti chuan chu kan thil siam tur chu kan ril ru in asiam zo fekani kan ril ru na siam zo veka chu te jon atakin kan siam thin ani chu tiang deuh chiam mai chuan Isaiah pon kan ta nau pang alo piang fa pa pekin kan nom ta ti aril ru a hian lalpa pathianin puang tur ati na awang hian aril ru ina lo pian tir vekani ti kha ti khan kan rethiam don ania ole Isaiah tin lali su Krista lo pian tur chung chang thu anan soi kumza sari borvela mai hun alo thang tia chuan chanchin tha lukaziak bungkhat kan chiar chuan Isua pian tur thu puan alo ni ta ti in kan huta ni chu kan ta nau pangalo piang ti te nula thiangin pakhatara yang fapa arhingang amhinga Emmanuel ansa ang ti chu chumi pathianin Isaiah mangalo soi chua hunalo kalzela kumza sari borvel zet mai alo ni chuan Isua pian tur thu alo lang chuak ta lukabung khat chung chang thu kan chiar chon kan mu ani kha ta chuan Galilee rama chuan Nazareth khwa anti hi oma chuta chuan nula thiang lim pakhat Mari a oma chumi ne na chuan
van tir ko Gabriel chu ain larta ni ti kan ria ani ta chuan van tir ko Gabriel chuan Mary ne na chuan chibai vo bi lalpa in ne na om atiani chu chibai vo bi lalpa in ne na om ati wang chuan Mary chuan makhiti me ma chu tieng ti tia chibai min buk ta nge mo ni le atia a hlau te po hlauru ani om a mela te po lang chuak ani ang ta chuanin van tir ko chuanin Mary ne na chuanin hlau su tharau thiang lim chu chunga lo thlenga chungnung bera thil ti thenan lia khuang che ngai roi rai nga fapa e singa nga aminga chuani suwa isatu rani ti in van tir ko Gabriel chuan Mary chu hilta ani chu Mary chuan makhiti maya chu thil ni theina shelovani eng tin nge Gabriel chu chan Mary chuanin mi pa kanei silova atiani chu tiang chu eng tin nge athen theyang mi pa kanei silova atiani helaya hian Mary afak tin ka ria nula thiang nim tak ani in ka ria van tir ko Gabriel na ngai ro iraya nga an tingal ngot mai hi chu Mary ta na hian ngai thak thiam po ahar sare ngin ka ringani mi pa kanei silova a om zia chu tu ma kalamut pui silova ni ati na tluk te po ani ome lo mut pui to ni silang chuanin ngai ro iraya nga ati khan Mary chuanin ngai to vung nga kha ti lai mi pa ka lo mut pui to na khani mo ati thei mai thei ma se Mary nula thiang lim tak nula fel tak ani tlat wang hin mi pa kanei silova ati tlat mai ni chumole apasal hual chu Josephani ti khiain khadi hun la khan Josephanen po anin hual to ani ti kha hema ila an lamudun lovani ti kha achiang tlatani le chu tiang chuanin van tir ko Gabriel chu Mary chuanin lalpa boinu kania thuang zelin ka chunga thlengro se ati ta ni chu avan thaem lalpa boinu kania e thuang zelin ka chunga thlengro se ati ta ni chu mole voinia hian Mary chu nula thiang limani nula felani ya lalpa boinu ani wangin a boy tu lalpa thu in omatum tatani chu mole kan rama hian lalpa rong bolin ti si a lalpa boy lei thei si lo mi hring du dana kal tlat thikan vatam don te lulem chu tiang ang chi a chon Mary kan en to na tha ang Mary chuan lalpa thuang zelin rong bola tu bakal thuba tu bani ti kha chiang reng mai voinia hian lalpa thu ti dang lam tu ni ai chuan lalpa thu yan min ti dang lam selangin lalpa thuang hian kal thi ni la chu chu himang ti a chiang in ka ria ani le chuti la ya chuan Mary chu tharau thiang limin aron rai tirta Josephine an lo hiat ve china chuan anu pui hual Mary chu arai ta ni tian thiat chuan tlang than tira du lova aru ka ban sana tum atiani chu Josephine mi fel takani ati then khat chuni ta ilang chuan mo kan bial nu te lo rai ta sel ke mani chana tang ni lo hian kan thina urvia wanga aru ka ban san mai ni lovang mol pho thei da nang ber rin kan ti chua kanga ti chuan to pa chon kan ban sanang chu tiang chu kan ril ru ani ka ring ma se anu pui hual alo rai ta Josepha chuan in anu pui hual Mary rai ta tin ria chuan ani chuan tlang than tira du lo ban sana tu mani rukin ti chuan an ngai to vung lain amang lama chuan pathian van tir ko in lar le ta Joseph enu pui hual Mary chu nei hlau su anau pai chu tharau thiang lim la kami sin ani chuan ami ten thil ti sual na la kata Chhandam don si atiani chi Josepha hian amanga ma van tir ko ronin lar kha
an hial buai lo ani te po gar hing koi lo gar hing thei lo ati lo tat aniang koi lo gar hing thei tat lo wani ati lo wani gar hing tat ta chuan thu lam thu dang eng ba an soi to chuang lo Josepha chuan vantir go thu soi kha pum makani gar hing ta chuan fel tak le tha takin chil takin enkol zui chho ta ni ti kan ria ani chu tiang chuan in mari chu lo rai ta apasal hol mar Josepha chuan an enkol chho ta ti chuan hun bi te lo kim ta mari chuan av nau nei hun te lo nai chho se la ta chuan Josepha chuan chel takin chu tiang chuan nu pui hol mari chu enkol chho ve zel ani me ta chuan in chanchin tha Lucas yak bung ni chang som pakhat kan chiar chuan lali suar Krista pian thu kan lo muta ani chumole ta chuan in beram pu ten beram an venga an beram ven te chu an ria chila chu tiang chuan in hun an mang thin ani ti hian kan soi le lokange Juda te hian in Mesia lo piang tu hi an ngak hel em ani lo piang to thuai se ti hian du a chan a om ani khati hun lai vela Israel ram kha rom sarkar obbe na nuaya an oma an chepe me ma an salen lo em mani ti chuan an ramathil tha po an du dan angin an ti lei thei lo vani rom sarkar obbe na nuaya an oma she oman ti le tu an Mesia lo piang tur chuan chu ti kan salen lo na ta te choron piang aron chan chu kani chuan salen takin hunan mangve to don ti kha an ril ruin an shereng maya ti chuan an melma te po churon he sak duak tur hian an ngai ani ti kha heti hun lai vela rom ram hi aro pu ema rom ram emperor chu heti hun lai rom ram zong emperor rom ram op tu chu Caesar Augusta anti khani ti chuan rom chuan thilati thei me ma chak me mai rom sor khar chu ti hun lai phei chuan soi tu then ka te phei chuan khovel ram pum pui hi op be tumin an man lel hun lai takani anti hial ani tin chu ti hun lai vel chuan Israel te po hi rambung thum anga soi ani china chu ti hian an soya Judai ramte Samari ramte Galilee ramte ti in rambung thuma an then ani ti chuan Nazareth khwa kanan ti po hi Galilee ram chunga om ani ya ti chuan Israel rambik enkol tu atana hian lalnun rong tak sual tak Heroda an ruatani antiani lali suar Krista pian hun lai vel ani me ti chuan kan soita kan khana hun bi te lo kim ta lukabung ni chang som pakata beram pu te ne na chuan pathian vantir ko an ne na chuan lo ding ta pathian ro puina in anvel te churon ti eng ta phut mai ni pathian ro puina in anvel te churon ti eng ta phut mai ti chuan beram pu te chuan in chutia lo eng ta phut mai le vantir ko an kiang lo ding ta anan mu chuan makan ti ani me an la vani ta chuan pathian vantir ko chuan lau su lang ngai ro atita ni chu lau su lang ngai ro meeting ta tur chanchin thalom em karon khen cheuni voina hianin tan Davida khwa Chhandamtu apiang ta lal Krista chu atiani chu lalpa fakidom rose Chhandamtu apiang ta lal Krista chu atia chuti lai chuan khati hun lai vela khan vana mi pui ho chulai muna chuan lo om ta chiam ti chuan pathian fakhla anron sata chung nung bera pathian ro pui takinom rose leichunga lo me mishing tene na rem thu leng ro se anun ti tani chu helai thu ya ro pui hian ka ria mitin ta tur chanchin thalom em karon then cheu hi ti in voini ai khovela hian mitin ta tur ang chi hi tam lo vania
thil reng reng hi mi malina kan nei deuh bik te chung kwa ina kan nei deuh bik te ramina kan nei deuh bik te hi ani fur maya lali sual Krista lo piang ero hi chu vantir kovin berampu te na ron soyang deuh hian meeting ta tur chan chin thalom om em karun khen cheu hi ati tlat mai ani avan ro pui te lule lali sual Krista chu ta bi ani chuang lo meeting ta tur ta na lali sual Krista ani tlat ani ti hi apoimo ta in ka hria ani ti chuan Chhandamtu apiang ta lal Krista chu ti kha kan thupui kha ni apoimo viawin ka hria Chhandamtu apiang ta lal Krista chu piang ta chu tu nge ni kan ti chuan Chhandamtu chu tu nge ni kan ti chuan Krista ti lai takha kadu lai chu lo ri ta ni chu voinia yan Christmas nei tu hi shelo yan Christmas kan lo ngak helanga kan lo limpui ve em ang ti te ka lau thong fo thin Christmas nei tu chulali so Krista hi ni ti hi kan chian non on a tha in ka hria ti chuan chanchin tha Johana jiak pung khat chang khat kan chiar chuan atirin thu om thu chu pathian ne na om thu chu pathian ani ti in alo soita ta chuan thu ti sa om lo chang ta marinaron fin chua ta ka chu lali sual Krista hi ni ti hi kan pom tu rani Bethlehem thu ti sai na lo chang ta marinaron fin chua nge mai chu Emmanuel kan he na pathian om chu i sual Krista ti in minga an sata ani chu lalpa fakin om ro se atirin nge om thu chu tu ne na nge om pathian ne na thu chu tu nge ni kan ti chon pathian ani ti khani ti chuan chu thu ti sa lo chang marinaron fin chu nge maya chuan Paula chuan en tinge min lo shil kha Paula chuan in kolosa bung ni changkua ama chuan pathian fam kim natin reng chu tak sanai na om reng si ati ani chu ama ati chu lali sual Krista Bethlehem thu ti sa lo chang khani chu ta chuan pathian fam kim natin reng tak sanai na om reng si ti in alo soi ni chu ni zona bung som ni chang som ni le pariata thoma pon asoi kha lali sual Krista athia phu menoma thole ta thoma chuanin athole ta ni ti te kha ring lel tlat mai ni ta chuanin lali sual Krista chuan thoman he na chuan thoma kakuten ro kanak then zente ati khan thoma chuanan zenta lali sual Krista na kan zenta ka chuan thoma chuan lali sual Krista chu kalal pa le ka pathian ni atitani chumole awa chiang te lu le thoma chuan lali sual Krista chu ana kan zet chuan chiang lu tuk kalal pa le ka pathian ni atitani chu ani lo le Philippine vele thung zonamu som le pali chang ko chuan lali sual Krista chuan ka kalna tur akong chin in sia ati khan Philippa chuan in lali sual Krista ne na chuan lalpa pa chumin mu ti la kai ni ta na to kang anti zuya chu zona chu lali sual Krista chuan ti hian chang ta Philip heile chen hin ne na ka ma nangin ke mi shelovo mo ke mi mu chu pa muin ni ti in Philippa zona chu lali sual Krista chuan an chang ta ni chu a chiang ngot tin ka ring ani ke mi mu chu mi tir tu mu in ni pa mu in ni kalal pa le ka pathian ni ti a thoman alo so ya kha Bethlehem thu ti sa alo chang nau se ni sual Krista lo piang chua ka chu ni ti chuan chu nau se ni sual Krista lo piang chua ka hian van mi ni na te lei mi ni na te ne ya ani na ta ka chuan van mi ni bok lei mi ni bok
dual citizenship ani ber mai ti na alo ni chu voi ni chu ni mi ten an se fe thiam lo thi na avan mi ni te le mi ni le te pathian ani na ami sing ni na te nen kan thiar thiam thin lo awang hian pathian siat fu na chung chang thua kan chiang lo fo thin ani chu ni Christmas nei tu Chhandamtu piang ta lali suwa Krista thiệt chiang lo na chung chang thua hian kan fia the na tu rin voi ni hian ngun taka kan sir le kan ngai tu angai thin ani lasiam tu na ni lo le eng tin nge alo pon chu kha lasiam tu chuan amian riang mo van mi lo piang Bethlehem bong in to mang ha ke ama chu mi sing le pathian ani lalle Chhandamtu ni afo atiani chu ama chu mi sing le pathian ani lalle Chhandamtu ni afo anti ta ni chu a chiang te ro kan sak khak se chuan ai tinge ti kha lim takina mai fakang u min Chhandamtu ren ngai trom ro pui ro se oro pui ber ro se pathian kan ne na lo theng hi atia di chu pathian kan ne na lo theng hi ro pui ro se oro pui ber ro se ati cholo ni ta min Chhandamtu ren ngai trom ani mi sing le pathian ani ti in voi di la siam tu chuan alo phu chuak ta ni chu ole pathian anga ma pathian tu kom chu thil thak le the aruat lo wani chu now sen lo piang la li so Krista chuan ti chuan van ro pui na te kal so na van mi ten heta tlan sa tam takini lom ni itana tok lo vem ni anti khan khalera biram zung ka kaldon tin la li so Krista chuan chang ani la siam tuin chu ting chuan lo phu chuak ta ni chu o la li so Krista van ro pui na te kal so na heleyan chedonga mi te mu sit le endong tuarin rong abola lo piang chuak ka o Krista thina wang in le Krista lo pian chuana wang te hian o beisin anung mutolo tur te hian mal so na kan van dong la sate lu le pathian lo chuan thina thim noi thu te kan nia sin mi ring te tang chu la li so Krista chu pial ra la om dai ania sin voi nia hian mi ring te chan heaven chete lu lem te ro mo ma se pathian mangai na khat pathian khongai tu min Chhandamtu tur chuan van ro pui na nang mare ke ma awang in athal le thei lo wa o pathian anga ma pathian tu kom chu athil thak le thei aruat lo wa lalber le zion ro rel tu chuan voinia hian nang le ke khovela min ron zong chuak turin boral te zonga Chhandamtu rin Bethlehem thu ti sai na ron changta marin ron ring chuak ta ani chumi zara chon thi na thim noi thu ti ta na chon e na ro pi lo theng ta o pial ra lung lu kan lo charta kan fil le kan thathianom zia alo nei ve thei don ta ni lalpa hivan thate lu em ti ro mo o voi ni ai Chhandamtu lo piang ta lali so Krista hi fakini choi mo yang u khai isu voi na hian lo piang thar le la nang kan chaton lal turin ti in la siam tu in thin lunga lama honi la ru thil dang ngai to lo tiang khan o voi ni a hilali so Krista kan ta na in ti tlom ngai tlom tang mi ron zong chuak tu fakle choi moi tur hian in bo sai thewang u khai beram puten an beram an kalsana Chhandamtu alo piang ta tin hriatin chi baibu turin Bethlehem khwa an panang khan ko rano tu voinia hian min Chhandamtu Krista lo piang ta chi baibu tur hian in bo saila o thinlung helama honila lali suar Krista I choi moin lalpa I fakang ukhai min Chhandamtu rein ngai tlom lali suar Krista ti ro pui tu le choi moi tur hian voinia hian nang le ke hia lalpan min ti ani ti hi rethar le angkhai o lalpa fakle choi moi turin in bo sai theu tiang ukhai a ro pui e mai Christmas Krista ruai Christmas nei tu chu lali suar Krista ani ti hian kan soi tiang putar pakhat chu atua fa tena birthday an lom sak dona heichen hi kan pu hian kan pa hian bindam puya aro pui e mai a birthday lom teng u khai anti ya
ale pek chu kan nga kheng lo po ni mai thei antia ta chuan abade yan lom na turta na chuan chung ko thei pato pinanin bo saya ti chuan khol khwami te po an chung te an cha kong sang sangin chute chuan in bo sai nan kalpuya in ten cheya an kot kai ten ti fa ya an cheya ta chuan le zan anan muta a khwa alo farta birthday alo thlengta an pu mun na room anan en chu an pu chu alo thi khong vek to maya eng ti ka kalta khange niang o ti in akal na chin po an shrilovani chutiang ang chuan alo thi khong vek to mai khalo ni ya anin mu chu gan ril ru sho me maya birthday nei tu ber mai birthday hun alo thena chuan alo thi khong vek to khani ya a chung te ta hla chuan kan lo ngai sak lo lutuk cha kan lo ngai tha lutuk che ni mo i birthday kan lom na tur awang in na satakin kan in bu sai birthday nei tu ber kan lo thei ngil che ni mo an tian tra hla an cham chuak ta an tiani apoi le mai chu chuan ange min sir ti rang o birthday nei tu la li sur Krista Chhandamtu piang ta la li sur Krista voine ai Christmas roi ro pui tak mai Krista roi kan bu sai ani a voine hian Christmas nei tu la li sur Krista khe chang lo le khian chung kwa kan in bu sai ang o mi mal kan lo in bu sai ngo rama in bu sai ngo ko khani kan lo in bu sai ang o la li sur Christmas nei tu ba nei tu ber mai hi i choi mo yang u khai i lam chialawang u khai ro pui na turin a choi moi na turin voine nang le ke hian rong i bolang khai ti hi poi mo le in ka ria thil dang zong ai chuan lali sur Krista hianin ama hi choi moi tur hian min du ber ang ti hi riat turani pathian zara dam ten Christmas kan lo thlengta avaro puite lu em lalpian hun pangpara fulle ta thinlung takinilo mila lalber Zion Rorel tu engtiom theinge mishinga min mangai na famak em chu kan choi moi chantu ni sela poimo le in ka ria lim takin lalpa i choi moi la lalpa i fakang u khai min chandam turin ngai tlomani thu ti sai na lo changa chu thu ti sa lo chang chu kan pathian lali sur Krista nge hi ni aba lo chu pathian danganom lova Christmas ama nei tu nge ani ye lalpa na thu thiang nim kan soi kan zata na mal som ro se